super moonrise during perigee and sun perihelion. Khawvel ni hnaih lai ber hun lai le thlai le hnaih lai ber Thla Bial em chhuak lai Moonrise kan lo thlir ho dawn ani 2 minute Moonrise thế ni tuna hian tlai dar li le minute som li pariat PM Indian Standard Time ani voin hi January ni thum sang ni som ni paruk ani Moonrise in aizola thla chhuak lai kan thlir dawn ani kum khat chunga Khawvel ni sun hnaih hun lai ber perihelion an ti hun lai ani zan in hi full moon zan ni bok ani chuba ka zan in hi tha moon in kan chena lei anai lai ber ani boka chu perigee hun lai an tia perigee dik tak chu January ni khat kum thar ni kha ania ma se zan ina full moon tur hi perigee hun lai hian a hawm ve thoni Thaki ni dang ain za so pali in alang mai jong dona ni dang ain za som thumin ai ang jong don bokani chuan Moonrise thla chhuak hi kol kila tang aron lan de tir atanga chhuak in vek in kar hun chung ve minute ni vel ani chu loin 2 minute Moonrise kan ti ve mai ni lai dar li le minute som li pariata khan aron lang data chon tlai dar li le minute som nga chon chhuak kim vek man ani chu ba kha zalina Thla Bial tur hi super moon anti pani A few minutes later, a few minutes later, a few minutes later. tuna chuan thla chu sang ta le maya boka abula hian arselian tak alang vu bok ani amoi mani kan video te lo thlir sakben kan lom hle ni kan channel hi lo subscribe sakve ula la subscribe lo te khan chuna theyang angin min lo share dar sakve don nia kan lome